Thing pui rau tha em ni ang ziak tu Achilles nate leiri sai lo lal ro pui lal savunga fan huai san lal thari hi zofa te zinga a hming shelo kan om lo hian ome khatia alung di ber chal thanga an tha sak tak nu khan alung leng chuan an khua dar long atanga hlavak lo tlungvel kholua kham sang tak thoveng em mai Mizoram khosang sang za chuang lan theina lungtol lo lian tak pathum in chordo chozui mai chu ni tin deuh thaw mai hian apan zia thina vo in ni thlengin lal thari khothlir anti pha ta hial renga tin he hmuna hian a hnu rei vak lawa lal thari wa pa van hnoi lian a fapa buang thewa chuan khua adin nge a khomhing po mun pui ani sang khua a in chal ania Mizo history lar tak chakle thlang in do chua tanna po mun pui hian mun poimo taka chang ve a Mizo pachak ming thang chong savunga te kan hriat lar tak Mizo nula hmel thamhing tang chingchip khodaya an tha tak ching pui ta khuwa kha ani no pan lai tang renga thang thleng kam le tui thiar kam ta renga khosa chho kha kan ni boka vo in ni thleng hian karam hnoi ngai nat na hi ala re hlei thei lo cha chu ani bere college kan exam zo limin aizol tangin kan kholama ka ho chho ngal wanga he ka ho chho tu khian kan kholama ka ho chho chak chan ber lal theri khothlir kham kara saza le zong riak chang turin ka thok chuak ngala kapa silai ka ro chun ul bun chu kan hnung lama kanau puak thazula sapui ka anana kati siam chop musom le khol thun musom panga lai chu ka selai mu pai na kong rena thunin ka kong bora ka tlar sen phei thapa a mai thei tura hruia ka thun sa diam torchlight sel thum le hriam taka kata chempui chu karam vaip ta pui sakhileng vel tura hian ka ak boka chon thlang herdar khat vela chuan muang changin ka cha chuak ta a ruabing hi asur ve fawa kan chungzon bo ruak thli atam phei chuan ruabing hi asur du hle khaminia ruabing ran sur ero khachu amak ngot mai ther sei mual an ti mai ka thlen lai chuan ka tak sapum khu thok che hian ka chungzon a ruah hi ran sur senga ka tak sakhu tok che in ani asur ni ka chevel khoi emolai ma ruah chuan anan ve hau lo kalpa in ka ban pahnih chu ka han phara ka kiu chin chi ve chu anana ruina nan lo na chin ka kut pha veilama chuan ka han kalkoya a chang le ka ding lama ka kal na chin che zela chuan min nana van lam ka han hoi chowa khwala chu thiang kul mai si a amakati tak zetani chu tianga minute ga don ruabing in min nan hnu chuan ka thom hno pa hu hlup to a ka ngai a tha thei ngang lo thil engemaw tak chu ani nge yang ka tiril rawa kirle mai ka ril ruk lai takin thil pakhat ka hra chuak zok mai hetiang ruabing hi kei chawin ka tong lo kan veng pasal tha pusang khu man hetiang ruabing sur hian ram chuak tur anan chuan lasiron sur tir ani ngai lasinula in kan chungzon chaw ru asur tir chuan ngai mel ru ania min ngai zong hlea min i thle ti na ni kan dar pheng le ombor muchak hian an tui choi sa min ti buaka kan thom na phel lai min muchak ti na ni ati chu ka hra chuak zoka lasinula in min ngai zong ani don hi ka tia ka nui ta chu azado rawa ka handing chol wanga ka korero phel ka tum hau lo ka kir lui thawang nge ka kal tlangang ti chu kai ngai tua pasal tha te ton hnu han ton ve reng po chu ka chak ri ruang reng hle a rei po chaw lawin ka tum mun lal thari khothlir lampan chuan ka kal le ta a ruah po chu ma aina ron tam tela thui vak lo ka kal le hnu chuan kum masa le lama kan khopa puram nel te chul ka thlenga an thlam hlui to tak abang po mu mal to lo chu on luai hian alo la ding ve troka a chak mong ku atanga zam thla hrui zam chi le japan hlo ten an lo zem chiai to a
a bul vela chuan zam zo chi hrang hrang an lo vul chuk bawk a thlam chhung ka han lut chu rin ai takin a lo la hul tha ve phian a ruah mi te ron tla seng seng pawh chuan min an ta lo a kamuang chan em awangin khua pot lai lam deuh rui to a thlam bang dap te chu thlakin mei ka han chema ka thom hna hnung lam hu hem pa in ka thlang lam chu ka thir thlavau vawa rei ek tlang dung vel chu nitla turin a chun eng su ta aizawl tlang dung englowi nena kan college kal dun na mual da chu ngai ruat na nen ka mi thla a kalung te chu a ron leng thar le a chuti lai tak chuan ka chhak loka hian za em anula nui ri hor hor ri ka hria a thlam pon kan chhuah chuan ka chhak mawng kung zar on duai tang chuan a du om zia le mawi zia soifia hlei thei lo khop anula hmel tha hian min lo thlir reng chu ni in chutia ram palei lenga nulutlon tlai thatak mel tha box si han hmu thut mai chu atir te chuan ka hril hai ang reng hle a he hil takin ka han en ang he ho a ani la chuan ka thlang lamani tla tur ang mai sen no chek a hmui hnuai lam sir chu pe soine ne pa hian minui ver vera maro chu ka hun ton chodanin alo hril lok ve to bok nen ka ril ruah chuan in zo non le po ngai hau lovin lasinula nge ni ti chu ka ngai tuana a om ngala ma se hrelok ni chu ka du lo der ve tata alam pan nei pa chuan khoilam nula nge mo ini le o zan tlai lam to ram palei lenga ma ni te chawa kan mu cha chu mong zara te dai le ngal i lo na kung la chu alian viu le ngala eng tin nge khang khang a te alon poi lon thei jok le ka han ti deuh du a chuti laya a hlim nui mel han that zia mai chu nitla tur sen chuk mai chuan a sam thla sei niang chu a chhun tle sara tle fim ron thoin a thut na mong zar na a chem chet zong chuan a hnu te bu kalam hoya ron ko thala mai chu a hrut thoi zeu zawa a khup lang lo to ka apuan bi chu amal te thleng hian a chem hlip chho zeu zeu boka amit meng poriai le abiang sum khuar chek te a hmui vam hiam le abiang tai no sen chek te a thin na or eng te sut mai le a sai beng be var le sar mai te chu chung ai thil moi in rem fu chu he chim hlei tuala hian a om le to chuang lo hialang khodang min hoi san tir thei lo ani ber mai ka zo na ber po chu min chang talem lo chuan mak min vati om ve kei chuan ka lo thlir reng thin cha sin ti pa chuan a kut no nal tak chu a han beng ri thak thaka chuta le karam chuana a ka hmu ngai hau lo sajuk var a ki hreu bum mai lian em mai hi ka pia lok na khar mun thel thuo mai kar atang chuan a ron kal phei ta thau thau maya a ki ringot po chu a thak lel tham ka chan tlak hi ania a hnungah chuan saja pachal sen thar mai hian a ron zui boka sajuk zoka tuma kain siam rem lai tak chuan ka chhak loka thu nula chuan min lo khap ta tlat mai lau thong o ti hriat tak hian khai kha zong min lak sak lul su ka sajuk chuam ani kha i du chuan an hnung zo ka mi kha han thal ta che ka thu oi lo kan ram chung pela tla thin ani kha ama hrem nan le itana kamal som na mas saberatan i kuta ka hla ne aron ti ta a min au tu tha chung chuang chu mel tha in du om hle ma se ka mi hring pui ani lo ti ka hria ka mi hring pui nge ka englo vi kha chu ni se a thu chu ka zom nge yang ma se ani tlat si lawa ani min ngen na satlia ve mai chuan ka sajuk var it na bit le ril ru chu ala son thei lawani saza jok tum ni om tak chuan ka bul lo ka thlan vong kung tu ro phen chungin ka bok wak pheita alu chu taratan ka it awangin a hma zonga ka chu ka du lawa a thlang deuh hle ka tanga a ngong emo a zak do lai ka chu ka tuma ka thlang le dewa her se kung lo ding thiang chu dim te in ka pan thla ni dang zong a in ka thom po ka dim le zuala ka chuk thlak na lam chu ka han hoi chho zawa ka sapel tur han chevel chu hmu nom alo ti viau nge ni ka chhak loka nula po chuan a om na thingzar vuanin ding di hlip mek hian min lo thlir renga ka du na hmun tak ka thlen thlak nu chuan ka saka tum po chuan ka chhak loka ron thleng phei thuaya min thlir tu hmu lai ngei mai chuan a hnung jok saza chu ka han tin wang wanga
chuta ka ra lai na thel ro chu ra tleu lui pa in a hma zawk ka kal sazuk zawk chu bo khup thok pa in a zak do veilama tak chuan ngen mu in ka han ver chho ta sal maya ka chakanula chu alo tre thota chu sazuk po chu a op ropa a ke hnung le a ke hma chu a leng or ora silai mulu na hnu atang chuan thi sen le thi khar a ron bo chhuak khawk khawk a cheiro che hiau le engtik lai nge tha chung chuang i kha a ron then thlak man ka hrelo fawang ni ang maya du oma hmel eng mawi tak kha fur khodur ang maya thimin a hliah khu zota mitui luang zoi zoi chungin a sazuk chuam thi tur chal chang chu a ngonga a ku a chang le a thi sen ron pu chuak te chu a hupa a ke hreu mawi tak mai te chu a chula lung chetak tap o triawin inga nge he van duai na hi ka chunga kher kher atlak tak mai le kan lal nu ching puin eng tin nga yang mo atia a tap zui hom maya pi mua ni chunga thil thleng mak ziak tu rin omaral te khomhing hi chu kan tan tangkai na om vak ka ring lova tar lang lo mai la a rei to ang renga ka hriat chuan lo chuan kum sang kha jakwa somko paruk vela thil thleng ani kan le no pang ang renga tun tlai khon huwa hian ka rin dan le lekha bu then khat ka chira tanga a chan ni thei om ang ka hra thiam te chawani pi muani hi anulat lai tanga nongoi choi a tul hle lo chuan ama mo le du zong po soi zen zen lo ania ama hi mi hrisel pa ngai tak chuani puramaner anin nei nu hian in hmun te lein nu pareka khosave no ania puram hi khosakhar satna wangin mi thing te zaya ram hnuai rei tak tak riak thin ani nge a cholnia lo chuan in lam a bel ngai meu lo ani hetia purama athang bo lan hian pimuan hian thil mak tak tak thom mak sak zet zet a hra thina akianga mi pa om ve tlat angte zan but nuwa mutpui tu nei ang tlat ten ain hra thina an paran hong chang te hian alo hril thina nima se pangai sam na chuan i hrisel lo deuh wang aniang ati sam et thina ni ni khat chu pimuani chhun mu ronzen tu om tlat maya a har zoka a fen hnuai te chu lo in hlim veka kongkhar la angai ang thlapin ain kal thawek si a amang ang ru in a hlau ru hle a tuma po a hril thangam lowa a pasal po a hriat tir ngam lo ani nu pen kar bo ruak a chiat lo nan ani arin om chung ko har sat na le khosak alo zi om jok nan ti in purama chuan khuwa thingtlang atang aizol lama in hlo in azina hemi chung hian anu pui pi muani chu apa apu zonte ina a khosavai no a ma se rei rial ma in a ma mi ang bokin amu manglama te mi pa mel thatak tu ti po a hriat ngai lo hian amanglama te aron mut pui thina zinga thote hi zan lama mi pakhoi shrap ang main a chaw ngoi thina amang angin doctor te apana ain en tir thina nawa ken lo thu le a hrisel na that thu bak chan na mungai lo ani pon po chuak lovin ina atom deuh chot thina zantin mai hian amang nge atak ti po hriat theilo khopin chu amanga mi chuan aron mut pui ta thina zinga tho te hian asil fen aloin hlim vek thina ngoi bo pui chi ni in a hretalawa a chung te chu a ru lang rotin a hril fai ta veka apa mang angin doctor pan pui le chuan a ruak ta hau lo mai pi muani ril ruha lutuk chuan tong trai turin pastor te asoma a hnuwa amu manga ron kal thina po chuan aron tlo ngai ta hau lova ma se tu fange pai tak ti zo na a pasalin aron zo hun tur chu angai tu angam lowa wangin a chung da muthil hlanin le kha hnut chia a zana ram hnuai lama atlan bota ani a le kha chuan thutam taka ziaka lungai na thu le ril ruha na thu hlir ani a chiar tu te mitui a chau chuak ani bermai atlan bo thom hria in a pasal purama po aizol tanga ron ho ve boka dan angani sari an zon hnuwa an khochak tlang let liam sakor phum tlanga aruang hi chhar ania leina tu le khongai tu anga hle ani
mi tam tak chuan an in hmun chian lo wanga an pu lain thenkhat lain mi padanga kawp rua an lo pur ve bawka aeng pawh chu lo ni se thil mak ve tak chu ani hetiang hi paranormal active investigation lehkhabu thenkhat le tiang lamzir bin na lehkhabu thenkhat ah te chuan ti sachak na tharau bolhlo incubus and succubus ti ten an ziak thina heng tharau bolhlo pahnih te hi kawng hnih in han chui bing le ta ila thenkhat tan chuan chiar anuam vak lo mai thei Webster dictionary ah chuan incubus chu hmanlai hurna ti sachak na tharau chi khat mipa anga in lar thin zan lama hmeichhia te ti sachak na hmanga khosak pui thin an ni succubus ve thung chu hmanlai hmeichhe tharau ni ve thungin mipa te ngaya it om taka in lanin mipa te chu ti sachak na hmangin an khosak pui thin hetiang lampang hi kan mizo thon thu then khata pawh kan hmu thina atlang puin mizo ten kan soi thin dana chuan meichhia an nia lasi kan ti mai thin hmanlai thon thu ami nia i ring ani chuan i ring sual hle ang a chan chu heng tharau te hi atak tak an ni mizo ten mang pui kan manga kan ti fo pawh hi hetiang zul zui hi ani he thil chung changa buai na nei ani chuan i taksa le tharau then thiang hnima pathian in hnai angai tak meu ani